Tunah hian tunah hianin BK nen hian one chips challenge kan nei dawn a ni. Hei kan hlauthawng lawk a, bawnghnute, aljele, ice cream leh a zualpui a thak lutuk chuan hei hi hei kan ka pawh a sa lo lamin a dai lamin chuan han ti mai dawn ni. Chuvang chuanin kan hnap a tawlh mai a. Hnap tawlh per pur mittui tla per purin kan bei dawn ni. A rapthlak amah ringawt pawh hei lu ruh ro an awm nghal ringawt. Minute zat kan dah a, a rules ah chuan minute nga chhung tui in miah lo a thak kha nghah daih tur. Nizanah Rala kawnin a ei ka hmu a, a tuar chhuak thei tlat mai u Ralan. Engtia theih kha han hawng teh. Nangmah tak kha lo hawng ve teh. Yes! Hei hi ni ngei hi hei hi. Hemi chhungah hian tikhan hei theh nak ma. Ah. Hemi chhunga mi hi ni. Oi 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 ka rap lawk ka rap lawk dawt sawi lo chu. Ah. Hei hi. A rim atang pawh chu. Oh. Pawilo pawilo. Nge nge a rim kha eng rim nge nam. Hmarcha. Tho leh khata hmawm vek tur mai di. Nge ei zawh tur. In i a. Vei leh khata chuan in a buai thlak ve deuh a te in phela te ei a ei nga ni. Mit nga chhung a tuin lo. Romol khawih chi lo. I ngam i ngam tak tak maw? Ka rap deuh ṭan a ni. Phawrh kim maw? Te bik. Ta hi lian tlat in ka ring a. Le. Duh leh aw ti hian ti pawh khan ka Tissue ka pe ve. Timer kha. One two three. Timer on ang aw. One two start. Um, nil tial tuk. Pian bal hmal tawh tawh. Ei zawh vek a ngai nia. Ei zawh ngai. Cái này tùy. Ei zo vat vat zawk ru. Pum pop pop rawh. Um. Hei hei ei zo tep tawh nia. Khek e. Cheat oi lo. Tui lutuk. Um. Duai tui tur. Um. Thoi thoi ru le. Ei zo nge nge tur. Nara lut duh. Um. Umm te zo tep ania. Umm nangmah aina te tawh a ni aw. Umm ka zo kiang e aw ka chu aw. Umm kei pawh. Le. Tha cái gì em? Chan dawn. Tawh lo ni. Ừ. Zo daih. An sawi ang em em chu ni lo hmel. Ừ. Hei ka hei tinge awm zel da. Minute nga ni aw. Thil lem sual hlauh dawn hle mai. One chip challenge chhunga zai ngam. Oh. One chip challenge chhunga zai ngam. Challenge dang. One chip mawi thei e. One chip challenge an nei a hei. One chip challenge minute a awm a. An sak chu mizo chang khat in chang khat in sa. Zai tha thei thei zawk kan ti dawn. Kan taksa a mawi thei e. Oh. Ka hmui a ka ti kai a. Kan taksa a mawi thei e, kan hmel a den zawng zawng pawh kan si Thawk chhuah khan a sa zel a. Mittui chu hru kan phal tiraw? Mittui khat ama hmun a englo tawh bawk chu. Hei Marcel a. Ka a thak bawk zai zai ka zai ngai. I sawi ka sak sak chhun zawm lo kha. Leh ram sum leh pai zawng nan rual pawh kha pawh lo te. Minute thum. Minute thum a. Ka hmai ka khawih fuh hleuh chuan ka mit chu ti hlauh. Ne. Mahse hei hi dawn te i thlarau a hausa e. Si zel. Sentence khat bang a sa thei lo. Chil hak a hlauhawm si a. Chil hak hlauhawm. Mi nei zan an awm. Minute li chiah chiah le. Minute khat a lo awm e. A thak ber chi mi min ei tir a. A inang vek. A inang vek. Ka chil a haw dawn. Nia, ka chil a haw kei pawh a ban a chu chu. Nge thei dawn lo le tur zawng nge win a. Hei hi hria la. Nge in hmasa sa. Chhungril lam en thin tu kha i nunna a ngaihtuah lai ber thinlung a thlir zawk thin e. Ka mittui kan hru lawk ang aw. A mak nge pum a sa miah lo. Mittui chiah hruk awi. Minute minute nga ni chep a maw tikhan zai tawh loin nghak vang vang ula tunge bawnghnute ice cream tunge ban hmasa sa kan tia minute nga pawh pel mahse tunge ban hmasa sa kan tia le. Mui leh eng lo ah a kai a kut hi sil daih la tiraw. Nga rawh nakinah. Thak lo a ti zawk a ang reng. Tunge thak ti zawk le ngawi reng khan han nghak vang vang teh ule. Ka hnar sen vek em. Ka ha te lian in ka hre. Bik e mittui a tla ve em. Mittui em. E minute nga leh second 15 ni ta. E. Le tunge ban hmasa zawk dawn le. Chi la ban vek thei. Si miah lo in tuam rei thei thei hmui chi pa hnar thaw in aw. One two three. Ka an awi miah lo hmui chi pin tunge am rei thei zawk. Si awi miah lo. A ban hmasa sa chak lo. A si hmasa sa ka. Si hmasa sa. Nar chiah. Thawk thawk chiah phan. An hmel sa deuh an An bonus in 55 oh 6 minutes ani tep tawh. Bike insum hmel sa. Tunge tlawm dawn? Mittui tla ta. Lo zai thiam em. Ka duh tawk, ka duh tawk. Oh, Biggie a chak ta! Ah, Biggie a chak e. I pum a sa em? Ka pum chu sar lutuk lo. Bawng hnute kha in ru, bawng hnute kha in ru. A renga chet na dawn tlat in ka hria. Ka mit ah te tlem a lut chat ta. Bawng hnute kha in ru ti vat vat ru. In teuh rawh. I pum a ti khan i pum a khawih lo ang. Kan chen a bawk a e. A rap thlak hle mai. Kut si lam. Oh, kut si lam. Khan min feel em? A vodka bik ang kha. Hei ice cream. Infinite ice cream one kan ti lai kan kha rom lom le. Ice cream. Eh, minute riat lai kan ei ni khu. Le at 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 chhol ni nan. Ice cream, ice cream ka lo in ring na sa niang ro in ti khon le. Heta hi ni hi. Ah, spoon a awm sa reng kha. Lian. Amah in spoon a nei. Ni maw? Ka tui per pur mai. Engtia maw nia. Aw hei ka kheuh bal tlai bal tang khan tin chhin ka phawk. Kheuh bal tur a awm ang. Di duh vem. Hei ka lei I i zawk rawh u. Um. A zia hei phei chu zia e. Ti dam diai diai mai. Um. Ngaihthlak veng veng a awl hle. Ka duh dan tak phei chuan one chips challenge piah lamah hian king chilli pahnih la awm se ka duh zawk maw. Nge hmarchapui a sen lian deuh chi thak zet ang chi kha eng nge ni? King chilli an tih kha. Khang kha. Pawntui kan training laiin an ching a, a hmin pakhat hi a awm a maw lian tha deuh mai hi. Kan thianpa pakhat khanin hmarcha chu ka ngam lutuk a lo maw tia. An kaih ringawt mai le. Chak char. Kei pawh mahni kan zinna chaw kan eikhawmna a hmawr lampang chu a lo no ve ta a pum kha. A hmawr lampang kan seh kha chu thak lo kha ka ka ti a ni. A tui tawk vel ka ngai a. Ngam hi min ti lut tuk a min en tap fan ngam em em an ti a. Kan nu te midang kan thian rual ho khan ka seh ril phei zel a, a hnun a hnun leh a a mu a mu pum chang ang mai pali vel kha kan seh puak ta lo. Thlasik lai a ni hlauh a, Australia a nia. Kha kha ka ngawi hmak mai a, umm ka ti a, an hriat loh a kham ngai tawh, a chhan chu min ngai ngam tawh laklawh sia. Chuan ka duh tawk hi ka ti ka bar zung zung a, pawnah thlasik lai lo ni hlauh a, basketball an kawt lai a, a dangna tur an dahna bulah ang leh lawi a, ka vawt ka hip lut a ka mittui an tla tak tak mai. An hriat loh hian ka mittui ding char la thak reng awm. Ka dangah la thak char char. I bawk hmak rawh. Thak i ti em? A thak chu cham rei a, king chilli ka seh fuh ai kha chuan thak lo ka ti zawk. Englo khan a ti tui em a? Eng emaw Engemaw flavor awm ve tawh rawh. Eng emaw aw taste a nei a. Enge maw an dah? Uai tih lampang a mi ang chi kha masala ring khan ang emaw. Puan thui ila a a dawr i nei pangai? Hai nei lo inah. I nei thui maw? Mipa lampang a mi ti a. Min la thui sak ve la tha. Mahse coat a thui tel lo. Coat i thui lo maw? Kekawr i thui em? Smart pen a dum dak thlap ka duh ang. RS a tiraw? RS a kha hair sama ka tan in tiraw? RC RS a aw. Um RS a Jela Rosa. Chuan nang puan thui nia enge te Taite an a tih? Taite hi ka hre lo tuna tih tak hi. Ka sawi tum chu kei kha ka album siam hma class 12 ka zir mi inah awmpui thak a maw? Awmpui ka nia. Ka sermon testimony ah pawh ka sawi fo ta. Ka rawn sawi duh chu kan chawr chhuahna ho a tlawm ka tihna a nih chu. Ropui tak atangin kan chhuak lo tlang a. Mahse hetiang hi tha deuh chu mi mitin hi a hausa leh a rethei va hriatthiamna kan nei a. Enge ni kan experience a kha hniam ber atangin a sang ber thleng khan va hriatthiamna ang chi kha kan nei a, a hlu nia tiang dawn hi maw i entir nan mi tam tak chuan Vannei official fa atang pawn an lar chho a, an lawmpui awm e, kan ni ve vek thei lo a, amaherawhchu Keini dinhmun hi a hlu zawk em aw ka ti hetiang tlawm tak atanga Pathianin a mal min sawm a kan inchhuak chhuak ve hi eng emaw zawng tak chuanin hriatthiamna, mi hriatthiam loh, mi tawn loh harsatna tam tak hi anmahni ah hian kan zuk in barh lut thiam a, an feelings kha kan zuk feel pui thiam a, chulai ang chi chu mahse nangni te chu kei ai te chuanin Rawn chawr chhuahna in in van nei fe zawk a chu. puan te in la thuin income in nei zawk a. RS-a te pawh ama in hair cutting salon a nei ta a, a income a tha a. Van nei a, kei kha khanin min awmpui well kum thum leh chanve kha in thumah chhungkaw thumah ka awm kal dawn a nih chu. Thenkhat chu kan chhungte tho phei chu nia, thenkhat chu kan chhung miah tawh lo a tawp ka kharna phei kha chu maw. Ka first cousin khan min thihsan avang khan a best friend. Chu zai hma. A best friend ten min la ta a, ka first cousin in min thihsan hnuah phei chuan. Chuan a best friend te kha ka la hriat ngai bik an ni lo va, khan min awmpui ta a. Chutih lai chho chuan class 12 kha awmpui ni chungin hrawk chawmin ka zir ve ni chu. Tih lai chu khan ka first cousin thih hma khan khan Thazual volume 5 ah Zoram Tang Fan Fan tih ka rawn sak collection maw Pu CD nan ka aw lo hriatna min lo zawn ruk charna a ni ta. Tichuanin khami class 12 kan exam zawh khan album siam khan kan Pu CD na ka zui tlang nghal ta. Thawhpui tur awm ang ang te chanchinbu sem te, district hrang hranga thawn chhuah tur lel te chanchinbu te kha sumo a va dah tur ang chi te engkim kha ka ti ve vek a ti tura min ti ang kha zan tlai var var a lel te chanchinbu thleh leh remkhawm hna te maw khami kan inbuaipui tawn a nih chu a hun lai a nia. Mahse la khatiang anga experience kan nei kha heng in i harsatna kan han pal tlang chho kha a hlu em em a. Miin ka harsa an rawn tih te mang anna min rawn hrilh hian kan lo hrethiamin kan lo pawmpui thiam a, i lem an chang leh chang lo thleng hianin kan va hriatthiampui phah maw? Lawmawm. Chanchin bu chu ka sem nasa thin. Puan thui kan zir lai. Chanchin bu nge ni? Hei chi hrang hrang a si Banglai ni tih te, Aizawl Post tih te. Tun mai Hauna recording kha hriam. Tun hma Hauna recording chan mah hi mi. A hming chu ka hria. Class 11 ka zir lai khanin dubbing ti thei khan lai chuan cassette dub a nih kha. La record vek dawn em? Chu kha ka ang chi kha cassette khan dub a. Khamia cassette dub a inhlawh tur khan zawng ta. Kei kha modern English Ah khanin class 12 ka zingah ka kal ta. Ka zu dil ve a, full time a thawk tur an duh sia, kei zingkar class ka kal angai si a, riah chilh te kha angai si a maw. Khan ai chuan cassette kha copy zali zanga sang hnih sang thum ka dap angai ta. Chuang chuan part time chi ni si lo. Ka zuk interview ve ngei lo. Se chu Ka school ka la bang thung thei ta lo ta. Soral tiang len tu. Soral tiang len tu zo bom so. Chingmit ti tlaitu tum lo ram chaka so. Mi ngen pasal tha lung ti len tu Van mawi tak em. Tua le hei kan inkawm rei ta hmun dangah kan la tur la nei a, ka chel rei khawp mai a, a rawn leng te ti loh chuan. Hei BK hianin YouTube channel a siam thar chiah tiraw i tel chuan ei siam chiah an ti la youtube iphone chho atang khan ai ni lo mai mahse thil ka upload ngai tawh lo a tun han kan ti thar renew ani chu aw a a a a channel nei sa kha a ti thar a chu chu tunah hian subscriber. Ka rawn campaign pui ni. I lo subscribe sak vek tur leh thil post reng reng kha like in pek tam khan a pop up tam a hmun dangah te a link a kha khatiang kha a ni a. Chuvang chuanin in lo like anga comment ngaihnawm tak tak atana chhiar nuam tur Nilenga a mood ti off tur ni lo. Nilenga mah ti hlim tur leh zankhua mah ti hlim tur maw malsawmna comment lo pe turin ka ngen chu ni. Tunlai hianin call hrawng deuh deuh comment hi a tam thin khawp mai kan duhzawng leh duhzawng loh thu ah hian. Chutiangah chuanin kan intihhmuh ta mai emaw tih hi a awl a, mi tam takin tunlaia cyber bully kan tih ih internet kal tlanga ngam zawng te tih duh dahna hi kan pe chhuak nasa hle mai a, kan hemi hleilenna hi a thleng thin a, kan celebrity te ho ah a bikin a thleng nasa a, ih influencer kan tih ho te chuvang chuan amah pawh hei. Zaithiam lar chho mek a ni a, in hmangaih a, in tan a, in duhsak a ni tih pawh ka hria a. Ka thil tawn tawh tam tak te atanga ka chhutin a ni chungah hi chuan thleng ve lo se ka duh a. Chuvang chuan hmangaihna thu kha comment box ah khan duhsakna thu in lo hnutchhiah hram hram zel dawn nia. Tin chutiang zelin youth icon thar hrang hrang te leh YouTube channel nei hrang hrang te ah pawh chutiang ang comment chu uar thar leh ta ila a lawmawm ngawt ang. Hei kan inchhawp hnawk khawp mai a kan thil tih kha in hria a, one chip challenge kan nei zova kan tang hle mai a thak lutuk hlauin hei te thleng hian kan tang a ni, kan ka pawh chhem a ngaih pawn tiin dryer in A vawt lam hawi zawngin kan bei mai ang kan ti a. Mahse kha kan tuar chhuak thei a mi nga chu mahse one chip challenge nena zai hmasa ber kan ni ang tawh. Puma thawk mek tuna. Ai puma thawk. Ngaihthlak vung vung a awl khawp mai. Ani chu rukin a la thawk mek a ni. Kei chu hei ka dam tawh a. Amah lama e hei zaipui viau kan tum a vawiin ka zai thei lo ka zai thei lo khawp mai chhan chu tunlai hian ka apps ka khawih thar a ka dul ka dul a kiar lutuk a zing thum chu hei sit up tia tih kha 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 tia a rawl vang lai ni eh chuvang chuanin ka zaipui hlei thei lo mah ka zai tir teuh mai a min lo hrethiam ula han zaipui ngheng ka kan chak leh lul reng. Ka thluk nghawr hlei thei lo dul rawl chung chuan pawh ni se amah kha a zai kha mawi lutuk a, kan vanglaia kan tleirawl aw phone nghet si khatia eng a line tawp rak thleng a va thluk eng a ni vibrator va pe fade a raih raih maw a chuai phei raih raih ang chi a ral raih raih ang chi teh khan a la ti thei a, ka lawmpui khawp mai a, keini chu hei kum a lo upa chho ve ta a, sawmli ral kan lo kai ta a, kum 25 30 chho bawr vela kan zai a line maw a line tawp lam kan han thluk phone ngher ngher a kan han fade raih raih ang chi ah kha ka ti hlei thei tlat tawh lo mai a thu ka lo sawi tam tawh bawk nen chuvang ka hla thluk reng reng hi ka zai te pawh hi Rinain a tawm cham chho tan ta tak si ni ve mai a. Chuan chuan i zai kha kan ngaihthlak vang vang khan ka lung hi leng ngawih ngawih a chhan chu i khatiang hun kan neih lai kha a lo tawp ve ta tih pei kei pawh ka inhrethiam a. Amaherawhchu chu i vawng reng la tikhan theihtawpin hla tha zawk te rawn piang anga hla cover piah lamah theihtawpin nia Hla te pawh ka lo ngaihtuah pui dawn che nia, keimah hla ang ten te pawh maw phuah thar te pawh kan nei a, kan phuah thar hi testimony based deuh hi a ni a, chulai teng te pawh chu a then te hi chu mi ka sak tir dawn mawn le tih te pawh ka nei a, kan te pawh kha kan ngaihtuah tlang dawn nia. Le amah lam BK lampang pawh sawi ve dun ei em? Ka interview a hei Tunah chuanin hei puma a la sa lak lo a aw thian sek a ngai rih a i channel nia kan ti thar ve chho leh dawn a hei mahse zing deuh ang kha ka thei kher angem ka hre lo a content ang kha ka rawn ti chhun chhun erawh chuan thahnem ngai takin min lo view Sak anga min lo like sak anga ka tiang khanin an ti sak a chuan hei vawinia ka chuan kai chak em em na. Ka dam chhung hian chuangkai lovang tia ka lo dah thin i ka mi ngaihsan te inah ka leng lut thei a, hetiang anga leng lut thei min siamtu Pathian chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, chuan amaina duhsakna chi hrang hrang i ka lo beisei lawk leh ka beisei phak piah lam tam tak min hrilh bawk a, tam tak kha ka theih chin chin chu zawm ka tum bawk ang a, chhan chu a nun hi ka ngaihsan avangin love song ah leh gospel ah pawh tiang khawp a Pathian in a hruai a nia ka darthlalang a ni keimah chuan chuvang chuan ka lawm khawp mai Pathian in a hetiang anga hun tha min pe leh amah pawhin a hun tha min lo pe hi ka lawm tak zet zet a ni thinlung zawng zawngin ka lawm. Thank you thank you one tips ah enge ni Kan tlo hi a ngai em em a, kan tlo theih nana ka thupui neih ka hrilh ve che nga i chhunzawm duh chuanin rei tak min an ngaihven ang che. Chu chu ngaihsak la an ngaihven ang che tih hi ka thupui a nia. I fans te ngaihsak la an ni chuan an ngaihven reng ang che. Eng ang pawn an pawi sawi lo mah la i ngaihsak loh chuan an ngaihven zui lo ang che. Chuvang chuanin Ngaihsak hi ui tal, ui tak ngial pawn a hrethiam, vawk tak ngial pawn a hrethiam, ran tak ngial pawn anmahni ngaihsak to chu an ngaihven a ni. An hre lutuk chuvang chuan mihring aia fing zawk phei chuan min ngaihsak tu chu kan ngaihven lutuk a ni. Ka ka hre reng la, mi tam tak rawn lar thar tam tak i An rawn ri hluai a, ral leh titi mai an hming chu hriat reng ni si. Boruak nei zui lutuk tawh lo ho hi keimahni Mizo celebrity zingah pawh an awm nual a, chung ho nun chu ka va chhut sak mai mai pawn mi pawi an va sawi pawh ni chuang lo mahse anmahni ngaisangtute an ngaihsak lo avangin ngaihven an hlawh zui ta lo thin a ni. Chuvang chuanin. Ngaihsak la, an ngaihven ang che tih kha thupui a lo nei ve reng dawn ni aw. Awle thank you. Kan in i rawn tlawh a ka lawm lutuk tlat keini in teh lul. Kan lawm e.